an tharau an da kham ziak tu valse na changte pian cham voi duelo ka man ral ve nu chuan zirna sang jok bo ve zelin college te karap chove a kan college ha chuan zirtir tu le naupang ze in anglo tak tak te kan loi khoma kei hi ze zoi chi kani a thian siam ma sakonga phei chuan ka zirlai ai poina ka hnu fualina ka chem kal lo nalam takani hunaliam zela mun sang sanga college tam tak te nena inti siak na nei ani tur thu kan riat chuan kan practice na sa hlom hle a kan college atang chuan keipo min thlang chuak ve in van nei thlak takin gold silver ti vel chu ka hum ho ve nual maya chuta zet chuan ka be sei phak lo khop thian kom tur ka nei ve ta tongka a thian siam tum ngot ai chuan alo tha jok hle ani mele chantea jimia rozi tele te te honen chuan kanin kom nge fal chho hle renga thian bik ti tur berpo om chuang lovin engkima kanin thurualin kan hlim thin hle ani kan college sa chuan boina neu neu siam ching ve tak tak le thian hova in la pa ve tak tak an om furmaya in kom khom ho zinga hian ho tu deuh hi an om zel boka achang chuan tanin chunga pol siama om thinang te hi kan ang hle hian ka hre thin kan thian ho chu mi riat thlo ve hle ma ila min ti buai tu le min musita min er tu po an tam ve viau chu tianga musit le diriam ni reng mai chu anin omin rilru anadu ve hle thin tlai khat kan class bang chu kan thian pali chuan in lampan turin lim takin kan ti bor pora kan thian rozi chu tlangwal hok la kho chuan musit le diriam zet mai hian an lo chai le peka rozi hi thian ni pia lama ka ngai zon ruk em mai alo ni ve bok nen ani berkher chu tianga an lo chai nom na chu ka thin rim hle a kain sum zo ta bik lo in chom le hrai kan ni em ni ti ema in han chai nom na chu le rozi hian thian tha mi pa fa anei ve ti hi shero u kan zangai na le do theina hian chin to kan ei ve boke vin ve deuh tak chuan ka ti a mani to ka sathat ve lai le in vin tok ve lai tak alo ni bok nen ka hlau bik teuh lo du teuh te chan nan le phei chuan chu thu zet chuan mi chapo le thinlung tui e kho te ngeng chu a chhun ta zar mai engkho soi set lovin pakhat chuan min ron pan pheya min hnek tur chu lovin herrem zavin ka thapek nat thei topin abeka kalo hneka atlu chu bobet ngalin ka hnek ngal chora chuti lai chuan ka thian te point pakhat ve an lo thal ve ngal boka ma se engkim mai chu apoi zota ani thole tur omlova rozi tulai ka pu chuan pui turin katlan phei thuaya abeka tang chuan thisen achuak ngal zoya ka thin rim thut chu tlan phei le in a khoi tu pa chu kapan phei ngala ma se katum ang alo ni lo chemte alo hu reng chu ni in kanak nema tak chuan aron vitlum ta pok maya ka thatop chu in ka taksa chemmor zum tak mai lut chu ka phoi dok soka adul sir lam dewa chuan ka vit ve ta hroka ma se min tam hne zo bok nen nunglam le malama tang chuan min tum noka che chang theireng kan omzui ta lo kalu an pe thlek le lok bak chu engma ka hre to lo thlaphang taka ka chung ten min ko ri fialo taka ka riat chu riat chian tum chuan kamit kameng diara ka taksa chu muntam taka an lo tuama kan dan te chu ngai tu akir thuain khonge ka thian te tia zot pa in tho mai ka tum chu ka tho thei ta hlek lo roziero lutuam deuh bar chungin ka kianga chuan alo thu rana kei chu ka tho theilo mai nilovin tongpo chu ka tong tha hlei theilo ani karaliama thla vele meu chuan kan taksa chu kan du angin kan thunun vele theito hloma kan thinlungero chu adam theilo ani minti buai tu te zok chuan dot manga kan thu nei tu te an min thei mio wangin korta po thiam kan chang theilo wa chantele jimia po an mertel zel mai boxi sumtam tak taka thamna tur an nei zel awang chuan
thu se tu der tam tak an hui khoma chung ho te chuan mit nge in ka mu antizel mai boxi thu nei tu te lam la an hausa tul mai boka keini chu in thuruala tual thatuma min pu in kolei sa changa no chua kan ni a kumnga chungot mai jela kan tang bok ani me chepani lung oilo na khatle phubalak chak em mai ta chuan kol phe zuai le trek lari tur kara chuan an shuai tu palian tak thomnodum veka in thuam chu an zui zela zan khothim le ruwa survel mai chu an poi salo ti ria takhian ngoi rengin an kal chak sau sawa midoi zep devin mu se zong chu zan chi bai om taka mi pathumin zui ngot mai po chu hlava khurchiat mai ol tak turani chak taka ram hnuaya reingial an kal hnu chuan puk pakhat kozim tak maya chuan asai sir zonga in zepin an lut phei zela ma se an luna azim ang ain achung chu azau thahle thungsi an shuai tu pa ber chuan enge mohi han cham kual zawin akut an vai kual popa puk thim zet mai chu chople chilin alo eng ngala an bati chitte chu batilian em mai le eng em mai ani a chulai puk chung boruak le achung omdan mak tak mai chu mi huai sen tak tan po han lu chu tum ve ngot chi ani melo an shuai tu pa chuan chingchi in abati en reng chunga eng thilemo acham ngial nuwa chuan khoya change an lo chu khom po riat man lo khoparang hian mi pale meichia an local khom ta trewa meiche pati lut ve te chu an hlavin an tiril chu akhura an ho tu pa pok chuan hlau su ti pa in chung meiche pahni te chu aku awang fanga maktak main an hlok na zong chu are ta feka puk chung tua laya chuan ding kualin thu an chamrual le thapa an ban chu chunglama an vai chhole zau thin bok chutia an ti zo hnu chuan an din kual na chung chu mei al hian omzenei takin arun rin al zuaya an ruai tu pa chu lungphek in tiang sang bi ka chuan lon chovin a thom hnu hak chu a phel ta veka chuti lai chuan chung puk chunga zong te po chuan an phel ve sap boka pakhat te in an ho tu pa omna lungpheka chuan chovin an mu zela an ban rek chu zain nolian taka chuan an thisen chu an fartir zel boka an taksa chu an ho tu pa chuan adu lai chu chul kualin thumak sak pui acham kual reng boka nova thisen te chu amalte te in an ina meche pani te po chu an bang bik lo an ho tu pa bok chuan chu meche pani te chu adu dan chuan akuilet vela zapa nei lek lova ti borbana an omhnu chuan thutiam chu acham rual tira thutiam an chamzo chuan thisen lum chuan a the thota tuna chuan in taksa le tharau kha in ta ani to lova kan biak lalpa chuan in du apiang ape ang cheu ata kan ni angin adu zong apiang kan ti anga athil ti theina chuan a hual himzel to ang cheu ti in chuin mu khom na rap thak tak mai chu an chin ta a kuma veile meu chuan ka tan na she om ta ka tang chuan nun thar ma chon turin ka zalen veta ma se amma aya musit na le mi ta chi khai nun nei chu zel bang zut ain a thlan om chuang hau lo mai phubalak chak na le thinrim na ka kha chang la atam na ro e ka chung te mang ang chuan gospel camping lama minor lut roi maya ha aya ha ti du laya chung ten pathian thua min kai ruai tlat an tum chu ka hel ru hle na in zalen dan tur dang ka riat chuan lo wang le mi min mu dan adang ve ma na ti chuan ka hnial du tabik lova zan khat na chuan kan speaker chuan sual bula tangin an chan chote renga kan sual zia hlir mai chu min sil hi ani de bermai nangni rul thateu ti velan kai chho tak phei chu vuak thluk dai mai chu achak omrum ruma mutluk san ka tumle ka mutlu thei der boxi lo ma se zan ni na chuan chandam na thu te misual te min kalsan ngai lo ziale khongai na chandam fa kan ni na te soi kai me chuan chu thu zet chuan ka thin lunga thu aron soi ve a
kan speaker thu soilai me ka chuan isu thil ti theina le chan dam na ro pui chu ka mu in ka thinlung chuan a hre chiang ta hle a chu thu ro pui tak mai chu ka riat to thin tho khani ma se ke ma chuan a fi ema mizalen ngai dam na chang tu kani na chuan kanun zong chu a thlak danglam ta hial ani kan chuan huwa po van nei thlak takin kan speaker chuan a hnung zuya min kai hruai chu rem ti a mun sam sanga kalin rongbol na bulka chan chu ani ve tareng mai me chepani te poina an duang ti puitling tur le an lal du dan zom turin mathar an la ve zela khovel ro puina le nomsak na tin reng chu ma chuanin zui tu tam tak an nei chho zela in ngai sakna le in thana rap thlak tak ten kan khopui nuam tak ni thin kha ati thlabara nau pang bo le thilmak tam tak te chuan ami cheng te po zan amu thattir ngam lo chualna chhum jing mek nau pang bo le tual thana rap thlak tak te chu thu nei tu te le dan keng ko tu te lamin thei top chua ma se chui chua hlei thei lovin atop ani ze mai si chalai setana betu ti te chu khopui le a chevel thleng po in a thangvel chiama ma se chungmi te chu tu tenge an ni ti reng an hrehlom si lo karum lama om kan ni awangin rimoi te ngai thla in kan hlim vi awa chu ti lai chuan poi khoina ra thlak tak mai chuan kan khopui chu alu le ta mitin mai chu hlau thongin an phi le ruai to a ma se gi ve mi alo le danglam na nei ve mi alo pakhat chu kabula a om tlat rozi kan tun lai bo ruak chu amak thei kher mai a college kan kalaya min husit tu le min ho em tu te kha amal malin anthizel si a tu ti takni angmo ti in ka han bi a ani la chuan ka hrebik na ma se achang chuan an chan to khuanun arel sakni miang kati mai poipo kati te sheplo veti in min chang tat ta ya mak kati ang reng viau jinglam dar sari le achan vevela chuan kong khar chu an ron kik data rang takin kawa hong thuaya ka be seilo police uniform ha mi pali ngot mai chu an ron lut lol maya an dar chei han thlek ringot po in minol pui zinga chiartel chi an niloti a hriat ngoya an zinga parorum mel zet chuan biak fal lok chekadu ati changdeu fak maya amita chuan sarazam ni main ka hmua ka en thangam meu lo ani ber mai an du to ka thu min zo hnuwa chuan zin chuak lo tur le ko thei renga om tur chuan min cha a zel tang to kani awangin min ring helani ti chu a chiang ta viau mai ngai tu chian chuan a om lo than chuang lo an ti tur an ti ani ve mai ti in kai hnema ma se ka thin lung chuan apal dai theilo mi dik lo le that lo zar zovin kumnga ngot ka tang to a chutakara tual thattua min la ring hlel le tlat mai te chu ka thin rim hle a tu te mo suala wanga zel bang ka zut le pal te chu ka hlaurum rum to a rei tok fang ka suang tu na koma thil chi rang ka ngai tu hnuwa chuan police te aya tual thattu man masak chu ka chak ta zek mayani puk lampan chuan mi thatnem takhi fimkhur takin anin zui duwa uniform an nei ve moti mai turin thomhnodum hlir chuan anin thuama an nau pang hruai te chu mi ten an au thom an hriat lo nan an ka chu an hno phuisak feka an thlaphang mel te chu an nu le pa ten han mu ve ngat se zong engtiang chi in an riru na angmo puk chunga chuan an hruai tu pa ber chuan kol hnam kengin om zenei ni om tak hian avai kual chiama om ze hriat si lo hian a phun le bul thin bok chu ti lai chuan midang ho chuan thing thi in an lo thlir thup maya thom dang reng hriat tur po a om lo nakin dewa chuan an ho tu pa ber chuan an nau pang hruai chu dokana chuan a phuar be tira thok le khata ring taka avin nau pang honga chuan a se tamaya thei top chu in an tala chan tu nei lo nau pang mai toratan zong awarong em chutia adu toka nau pang poisoi lo thisen adot nu chuan a chem sei zet chu vilikin nau pang hong chu asat pung moka
thi sen chik zuai chu no lian taka chuan do in atling pem pum tamai chu vele an zawaya ding suovin thu an chamrual ta thup maya an ho tu pa chuan thi sen tling puo mai chu a the per chuaya chu tia an ti zo chuan nau pang thi sen lumlai chu zu sem ang tak mai hian mei chemel thatak tak te chuan an sem kual ta dena reife thu an cham kual le nu chuan no chu du tho zetin an in ta khol maya an che dan zong thom nei hau lo le phim khur zeta lo thlir ve reng tu tan chuan an che dan chu rap thlak ti hian a soi fia zo lo ni perin ka sia tha in ar ka ya den zan le khothiang kak mai kara rcpn un mai nula tlang valten chingchang kuwa an kurpui vong na zan po chu katan chuan zan chi pai om le rap thlak ber ani miaw awangin chung thla eng le rc te chu an moina reng ka thlirin ka hre chang to lo kati sa te chu khurin chi viau ma ila a aya kari rukap tulian sok ala miaw wangin kalsan mai kalatum lo hlaule khur chung po in ka thil ti lai mek chu ka chol san athiang lovani ka hmangai rozi le ka thian dang te ho kha an ve ka ring tlata ril ruwa tong traina nen ka huai sen na zong som khomin ka inti pachang lui ve shama chutia thil dang ngai tua ka thlir vung lai chuan puk chuat laya omzenei taka anrin kokal nuai mai chu aron al pupa ka phuna sakher mai tuna chuan puk chung lama ho chu amma aya chiang ma hian ka zup mu theita ma se ka thil ton mek chu karin lok sa ani na chungin mindeng na kher mai ka hmangai rozi le ka thian te chu ka muthut mai si a kana ani in biak na mi alovin rozi chuan an ho tu pa chu apan chowa muang chang hian akor fual hak chu a phel riaya duda takle ten taka an chevel chu ke chawin ka thlir lo an zawai mai chuan ngoi reng hian an thlir thuapa reitok fang anin chul nel hnu chuan an ho tu pa ber chuan en ro tuna chuan rozi hi athil ti apiang thattakin azo fel zela kan pathian lung ati oi hia chu wangin tunchina chuan thunei na sang tak pek anita a helaya singfa te zinga chuan achunga keima chia ka to ang a hanti a kut an beng tura thingthi zuin engemo an chamle te hnu chuan rozi chuan ofiak deuh thak hian in vai khan dingula min ngai tharo u helei hi kanta ani a min do dal tu tele min ngai na lo da thathi kan vai na ni a he chung kwa hi kong eng kima kanin puin mathar kan la zel dona kan biak pathian ma tharau me da khamto inni serengula in thilti tura pi anga timna le doi zepna nei ho suang cheu in thile dam thua po thunei na in nei lova in ti sa ngei po kha in ta ani heklo kalbo athiang to lova he chung kwa phatsan tum tu te chuan thi narap thak in tong zel don in dan tur le in na tur chu ka hne na tangin in dong zel to ang ti in asoi dapa asoi zo ve le chuan an kallai ka mutami alo ma se mit khap kar lekin an bo zo ta dia ka kan police ho chuan na thok na sa hle ma se tual thata nau pang ru bo thin ho chu an chui chuak hlei theilawa angai na takpo an hretame lo ani per mai mi pui an chi aya rampum mai chu hlauna le thlabar na in akhata ka thuria thi ka silanga thodun puya ka som mai donem ni o ti in karil ru ain khap na sa hle a ma se zel tang chuak hlim thu soi chu tu in nge oi du ang ti te chu ka ngai tu tel lo theilowa ka buai tak zetani ni khat chu man mo zethian kar pakhathi kan in lampanin aron tlan khurum maya tunge ni angti in zo kangai san lo ka thian pa kar chang rual ri hi chu hladeu atang po in ka he chiang ve em kong khar po ki klovin aron phi hong rop maya a mel landana chuan lungai na le thurun thlak zet ve nei ni om hi ani a achi ai mel hle bok chian pa nga tinge ivan thatlo mel ve ti in kalo chon thuaya ani chuan ba deu ni hian theile vin te ye thi aron ti chuak thei rama
chian pa khata khan han thula hadam tum photte ti pa chuan tui in tur ka pe ngal thuaya tuite in zo chuan apa ngai ve deu te thimo engtia thi nge ni ti in kalo zot le a chante chuan ni zante po khan rozi nen po an lain kom renga sin mole bazara te kalin anu in voin chlo chuak lo meiro hei ipa nen hian na poimo kan nei sia in lo ngak la ti in anin vailiama ma se anu le pate an lo ho chuan kai tho tur a om talovani aruma thisen bonwain alolet reng maya an mu chuan adang lap to ani athi dan hi poi khoi tu thu mun nge yani an ring deuh boka angonga sena nu ma a omani chun pachanga khoilai ram sama an ina an lut om top silava tunlai kan boruak ton zet zong lu ati hai nge mai in siam thuaila ivakal fatte ang rozi po a om tai to anga re min tilutuk palange achap pureng mai boxi a min hu chuan azia de wang ti in toifel tak chuan asoi zung zunga engma zo bello chuan ken siam ngal sok soka konglaka min peilo san mai tur mel pu ka thian pa kara chuan phurlo setin kan luta nunglama tu om ang maya chak chuan kan duk chuak ta pura kan vathen meu chuan mi anlo tam to viau maya tlaivar pui tur tho ani wange thalai la mero an langkhat phar thunga te nun na reng nei to lo meldang la mai kawa mu chuan tlom le za po dona harta anu le pa shil hailu tuk tra hla mol mai ta chuan kamit tui a ko chuak velo thailo wani har satna engkim paltlanga kha le chen loin kom ve to chuti maya an om ta lo le biak thei ani ta lo chu tuar a harani rozi lungchewan kaya an trap te chu thirdan dang sheta lo thir to le ngai dan san lo pu ve deu to tan zong a huat thala khop maya ama kher ani lowang ngatinge irin hlel tral mai le ti chu mangai tu thin lunga tang chuan lo piang chuak ma se tiang khopa thu nei na pek ani to chuan ama kher ni lo ma se ama tang chuan engkim a riat theidon ani ti chu karil ruwa chuan alanga kathin rim in thunun cheu chung chuan aruang dai tap to le dang lap to thir chuan ka thurem ve ta sok soka tui takle thiam taka anzai kara arun tok leka chahla anlo cham thin te chuan lung akuai hle a reipo thu theilo chuan ka boruak ti zang khai tumin ponlam mi omlo na lam sheta chuan ka secret chu chankain ka fop wang fanga engti hanchin fel chi nge ni ang ti vel chu ka ngai tu na sa hle a chuti lai tak chuan ka ming nge ya min ko tu ka hreta thlat mai maktak main min ko tu om mel reng la alang silo ka beng cheri mai ani don hi ti ila ka benga ai chuan ka thinlunga ari ringin afi azok thlat si a awamak ve o ti bak soitur ka shelo min ko tu o chu te o chi ani hian ka sheboka min lo mang tha ve ani don hi ti in ngai thazan lo chung chuan te mang tha o ka ti ve sapa chante po lo chuakin chian pa iwangai tu muk mel ve rozi sanabun khe emni ilo ngai tu ve a han ti chu ka beng aver ngal zar mai engmo engtin moiti kalo ti ngal chunga engma imhu ve na nge kha wanga chuak dei kha iniemo kalo ti asin akut veilam kha atua mani kha chuan asanadar thalang kha ake boka chui chian tham fe a om lo mo kei mi tlema ngai bel tur tinga anlo danglam deu hi chuan karing hlel hi ani deu ngal zel to maya hetiang thil te shepi kaning zo zai ta chian pa eng po ni se hei kan police nu chui thiam ho hian an mel kan zel chu ani bera kei chu rozi hi ka chui zom cha khop mai he thil chin feldan tur hi izong ang miang kan police ho te po hian min thlop viawin karinga sin aron ti ta phong maya keila ka phur zong takle ka chui ruk aloni to awangin pakhat ai chuan pahnih thuak chu atang kai zok karina wang chuan ka phur zong tak anialom kan thil riat te kanin hril ton thei chuan kan police jam thatak takte an soi chiat na le an dem ron na te hi atopin kan ram hi aral muang le thema na ma se kan chui ti hi an riat vai chuan atu te po ni se minda that ngal an du nge in karing
tual thana tum som lai thleng to kha han chui kirla kan college kallaya min musit tu le min ngai thelo tu zel kha ain dotin anda thamak mak ani ti isathiamang nau pangbo te po an chung khat nai vai an ni te uzela engpo ni se phubalak nan tu te emohian kan thian ho hi min ronda that ve an tum po ani thei tho maya min tha ma ro rel na kan pek ma saka ngai ni adota nangemo keyemo roziemo an lo bitum chat to angti a hria thiam thei vek mai si a police ho hi aruk thei ang pera kan chan puya ngai ani kan ti ve boka zan boruak thiang kak mai thla eng hnuaya chuan mithi in lampan chuan kain khal chuaka reife katlan hnu chuan ka hma a hian nula pakhathi ka hmuhlol maya mithi in akal ve turani churingin thiannu khongei kaldon mithi in lama kalturini MT in ka hanzota ma se min changlo ka bai khon ka pek tur hnu po chuan engma shelo ang main malampan chuan akal ta zela ka ngial po in ka phathei chuang haulo chu makkati in ka oriat te kha ka hre chuak wai mai kongla alhla tham viau mai boxi a karil ru tak chuan nuam lo kati viau mai thui fe ka hnu chuan kong penga step bula chuan dingin kalam chu aron hoita thut maya ka phulu tuk chu kong chaklam sai chena chuan ka tlua van nei thlak takin kanalo hlau thla eng no hul mai le ka bike headlight in achun en rui kara ka mel mu tak chu tudang anilo kan sun mek te mel nge yani rang taka thovin akal thak na lam chu ka zui thuaya ma se engma ka hu zui lo akal thak na chuan thlan mua la po ti ka ria lau na chuan ka tiril afan tlat to awangin ka kal thazel ngam to bik lo tharau le tharang ti vel hi an ka ring ngai hau lo na in ka thil pu kha zong thla nge chu ani ti ero phatrual lovin achiang mai si makti tak le thakur zoya bike ka tun that lai chuan ka phone chu alo ri a phone ringot po chuan min ti thabar zo to ka phule zoka ama ayana sama chuan voti wang ni hau lovin ka sai le hlok maya ma se kan bi chian nak chuan chantea alo ni rang tak chuan kala thuaya ilo vatleng harve khongei la lo thleng vat te ti in ka chan na po ngak to lem lovin phone chu ada le tataya a o atang chuan veinei le hlau thong teu tak o hi apuwa inti pachang shramin zial chu kanran kaya ka zuk zo chuan ka thakhur na salu tup po redeu to in rang takin ka tlan chuak le ta a aruangan zalna in ngei ka wathlen chuan mi an lo thanhem deu to bok nen a thlamuan thlak ve deu kil khata chante lo thungui ngoi mai chu ka wa po phei thuaya chian pa phone dale taya I thulut to MT in opa ngai la chu thei chi lo chung chuan ka be ngal soka ilo thleng har lu tuka kalo ngak char chelom rozi ilo hu em alo ti ve thuaya ke chuan munang kan lein bereng reng lo aum dai to karinga sin ka ti vele maya ma se tunang hun po a lovani chuan rindan kanei thiam ngal thu tam soilo chuan kanin zuilut ve ta a mi antama wang chuan aruang bul hnaya thutna tlem ol ti lo chu mundang a to me lova kan thaliam mek te ruang bula chuan kan va thu a suang tuana awak thuin kan ngam palem lo hle nun na reng nei to lo te mel chu ka mu chak wang lampo ni to hau lovin ka thlir le thina zona tam tak kain zot nona ma se channa don ture ro ka nei si lo chutia suang tuana ka kom mol lai chuan ka thian pa mit khap lek lova a en ngai en reng mai chu mu in ka wa ngok sawa sia ang point alang lo na deu zok chuan ka wa ngok non le saka chuta zet chuan a en nalam en ve tur chuan min ron mit mei sawa ka en chorang kher mai anin chunglam chona te lo thurun mai chu ka muthut maya ka in thunun zo lo thelani midang ten makti mel taka min lo en le zau thin chu kan mu mei lo na in pangai taka om chu har kan ti dun hle a midang ho la chu mu om po in an om si lo kan thil ton zet chu hriat thiam avan har sa em
ชันเตียจูงกเละเดวสกินกลมเละจ่าโปโดนโจโลจวนกระดิ่งลัวยาปนลำจูกับปันจุยงาลาชันเตียโปจวนมินรอนจุยชัวกรังเล่จูมิจานจวนไลวาร์นหุ่นเละอาเชเวลาจวนกันหูตามายาจุเตียอโลอินลาร์ตักเชนะจวนชันเตียจวนเชียนปามีดังตูมาเฮียนอันหูเวโลอันนี้เมลากันเนนะทุมินชิลดูอันเอยันีอังอารอนตีอาเกจวนนิเทยทูตีอินกะโลช่างบุงเดวมุตาโรจีลัมกะโลไงตัวเตยตินนี่ปุกชุงเจ้าตะกะจวนทินริมอรอลริงเซตจวนเฮทิลฮิตูตีเงอารวงข้าเสนันหูมาเอามาวางินกันจิงามีเงฮีอินนี่อังจันอินเฮียนกันจงชัวกังตีอินอวินตัวระปุกชุงอมโฮจุทิงชีอินอันงอยชัวปะจุติไลตักจวนอันโฮตุปะเบรจุโลชัวกินจุมเฮชทินริมเซตไม่เนนะจวนงอยตูรินทูอเปอาขัววังกันไลอังไม่อินอาเรอาอันโฮตุปะจวนอบานจุรอนพาร์ชัวกินทุนไอโอเลจีบายอมเซตชัวอินกันลลปาทุสอยง่ายทารูอารอนติวินตัตัวมายาอันจะไว้ไม่จวนอันชิงหาลทับปะอมเจเนยตะการินกัวจูนัสตะเคียนอารอนอาลาองไอโนเบลอนเซตไม่เละทุ่มแจงช่วยไม่จูอารอนชัวตาที่ดันนักขบเพียลตูระจีบายอมโอจวนขานูขากาลกาอทุติยมตัวอังเงินอันนี้เนนะกันอินเรมเสียมนะจงจูกัลเห็นชัวปุยตัวจุดที่จุงปอินมินพัดสันเลอาอัทราวเนนลำกตานิโตจะตัวน่าเชื่อมนะจูอัจุงะกะเล็กกวางมินพัดสันตูเตจันตูร์จูเฮียนีตีอินจะฟัชันเฮียนอนุยหัวทอมจูอาเรจุยารินกกลกางหัวไม่ปอจูอาเรชุนจอมเวตังหัลมีอาทิมฟาเตจเลนนาจันจีบายอมเซตไม่ติดตบตูร์จวนกอลอารอนเองจันเดตาจูจันลุงเชียทลักตักไม่เละถ้าเราเตจเลนนะมุนปอจูอัฐามรัลเวเลตามาเซบวยนัชุมจิงเมเกโรจูเนนับปวนซาร์ตูเองจวนอันเฮโซเวฮาวโลดาร์สอมปันนีอาริกจวนเตวุยนะหุนจูอันมังชาวมกตัวมาเซโรซีเมลเรงกะลมุโลจวนริลรัวไกเปงอังเรงวิวนาอินกัจเชียนนูวุยนะหุนมันเมกปดบวยตูระโรซีจนจูกะตุมบิกโลกะทิลเรียดจงเตฮีอาเชเวเฟกินกะริงาอามาโปเฮียนกะเชียตีฮีอาเชโตเงยังากันเกียงอมดูลวินอบิโบนียกังไงเงียดเมียต่อไม่ชาตากกันวิลเลียมนูจวนอเมลกัมหูนาทันมัวสเตปางเงไม่จวนอารวงจูกันจอนทลากัทินลุงจูเหลาวางินละคูร์เดวมาเซเหลาอังทิเลโรเทงลวินปางไอตักจวนทันคูระกันจัดเลียมเทตาอันนี้การเลียมเละนูโปจวนเตเตทาเรงมูซุยกันในตลอวามินไงยาวางินมินโลกันเวนีอังตีอินชันเตเนนจวนกันอินเนมากันริลรูเละทินลุงโปเคลมจวนอัทเวงเวเลเดวตากาฟอนริรัลจูกาลทัวยาโรจีนูจวนมังอังโอเล็กเฮียนสังเตมูเจกันดูเล่ไม่พาสตอร์เนนอินโลเลงเทียงเอ็มตีอินมินรอนบีอานี่ดังอ่ะททางชัดตักเละโอกิจังเดวฟ้าจงชินจุดที่ตักมายาอจงซอยเละโอดังลำอปูจูมักกติอังเรงเลอาโอเทเตเรงไม่กันโลเข่งทัวยังตีอินกันอินทารังตักินพาสตอร์เละชันเตียจูกับเบ็ดทัวยาโรจีเตนลำปันจวนกันกัลตาอาโรจีเตอินกันเข็นจวนอนุเละปาเตจวนมินโลเจียวเอาทัวยาที่ลมเสียเตมินชิลนูจวนอารุมลำจูกันปันงาลาโรจีกันมูจูอาโลดังลาปะกันมูโลนาอาลาเรโลเนนตีเอ็มอาโลเจอร์มันตาไม่จูชันเตเนนจวนมักกันติดุนเลอามินมูจูอารมณ์โลเมลเคร์ไม่รุมเซตามินรอนเมลกัวจุงจวนเองอินรอนตีอากัมมาโมโลเจวกัลโบรูอารอนติฟิยักชักาจูเวเลอนุจวนโอเนมเลไซดัมตะเคียนบอยเตอิชิยันเตอันนี้ฮีจวนเฮกันพาสตอร์เตเนนกันตูร์เชนอันโลกาลนี้ฮีอารอนติทัวยาจูทัวเรียจูรังตักไม่เฮียนอารอนดิงชัวกาอาสัมเซเจจวนอเมลจูคูอินอาลูจูอารอนติเลตาไม่รุมชุงอมเตตันจวนอารับอมินอามิอวบอันนั่นเลอามาเซมีประคัดลาวเวมีอโลเล GIA โลกันอมปุยเวทลัด
kan pastor hi mun sang sanga rongbola lo kwal tole ton siat nga tak pathian mi man em mai ani a ani chuan zamna nei hau lo hian bible kevin a chiar ngal mol maya chu vele ataksa chu aron khur vak vaka rozi chuan othum chur hian katani hi kalbo vekro u aron ti chuak chur maya achi bai omzia chu hlauna po hian a hlowa wangin atlan chiat san vedu hia lin karing pastor chu kan lo hnai hlom hle to maya amit chu aron chuak dayang ti hlo om khopin rozi mit chu apong to ni per hian ka sia ameng var pupa aleite chu aron chua zok mai boka anule pa point an hlau tak zetta pastor chuan nangni ramhuai suale bolhlo teu khatak sa kha chua san turin isu mingin thu ka pe cheu ti in awve ta thot mai le chu vele maktak main khuma chuan amuzoi nok ngala pastor chuan apan phei thuaya bible chuan a oma nem chilin tongtrayang u aron ti a thei top chuin pathian chu kan auta kan tongtrai mol lai chuan room chunga dar thalang chu ake chuaya ma se reilo te a chuan thom chu are a misual te ngai dam thin tu le zangai na khat pathian chuan aro puizia min mu tirta rozi chu a mel dang lip lep te po khare in asen le sang to maya mu anuam le to kher mai hlim mel puchunga ronmeng chuakin kalome ka zalenta aron ti chuaka biak zui katumlai tak chuan amit chu aching riaya ka ko na oreng achang talo he khovela tontur om to ngai lo turin a herliam ta ani zona tam tak zo tur kanei zong te po chang tu tur a tak silova chuan tual tha na rap thlak tak te kha theihil ngai lo tur thon thu ang mai ni to in soizui ni fo ma se chui chua thei ani tari lo ani